khir tu te chỉ bay căn buk le vek chewa tun tu ma chuan hei ram mul dam doi lam pangkha kan han ti ve le thunga nga hei hi kol dai kan ti thin kha nia hei kol dai hi compound nei thadeu tan chuanin compound han hung nan te rem em a han en kol deuh chuan ti hian achung hi han ti zol deuh khan puan pho nan te tha em maya chunga tan chau chuan lo ni lova dam doi tan hian a lo tha em me kol dai hi heng hritlang kan ti te thoha kan ti ang chi te le sik sera tan hian dam doi tha deuh mai kha lo ni a chu dam doya a siam dan kha kan soi lenga dam doya kan mang dona dam doya thoha dam doya te tb thoha kan ti ang chia khan tha em a chunga dam doya kan mang dona kan siam dona ni chuan a hna hi minute nga chung khan kan chuang so boranga khami hu kha hi plop turani tam thei ang ber kha hi blu turani a chu a hu kan hi blu mai ba ka khanin sok hanti fai le zual tur khan atu ya kha lem ni khat emo khan lem tel bok turani a chu di khata voi thum chu tiang chuan kan ti chuanin hritlang om na sikser kan ti ang chi te khana ngei em ani chu dam doya siam du kan lo om ani chuan dam doya siam dan kha ni a hei ching te win kan ti langa nga kol dai hi chu kan hretlang pui tura kan ngaya ama ro chu a om dan a kha lo hre lo te kha om ve theya hi a na om dan ania hei apara ron chu hi chuan apar hi vara moi em maya hi kol dai ani mi zo dam doi tha deuh mai kha nia chu wang chuan dam doi a lo siam du te kan om ani chuan dam doi a ka siam dan ka ron soi kha ti khan kan lo chin chianga mi zo dam doi hi atloma tin side effect thalo kha ani ve em lo wang henin war deuh te po a thavia wani hei hi kol dai kan ti chu ni khothen khata chuan a wang deuh to mai theya khothen khata chuan hei huan kan ti ka tiang hung na ang deuh hian an la manga mu tura la tamani hi kol dai ani a dam doya soi tong khan sikser dam doya te tb thoha kan ti ang chi a te tha em maya kan chu manga a hu kha kan hip lu tanga kha angei em mai ni khata voi thum an ti thin don nia dam doi lo mang du te kan omani chuan